Lawson Corporation in tan Sara Zoi chu zan lama class reunion an nei na a in hnem deuh awangin luhei na bur chuan a har hlawm mai a bulah chuan an boss chu kawr pawh ha lovin a lo la mu reng zui zan lama khan an lo chi sual reng chu lo ni in keimah ka ni tia hrial vei chuan min ban duh nge nge yang tiin a ruk chuan a chhuah san ta vanga a paper a thlo pal hlo mai Sara khawngei kal tiin a thiannu chuan a lo zawt thian hlui te nen kan in hmu a ka rui deuh sia ka riak tamai ani kha tiin a chhang khawngei ka resume chu naktuk interview ani to kha Mandy chuan a lo ti li a pek mai a han tuma a hmu zo tami a lo room a paper ti tlak kha a lo ni a ti tlak na pawh a hre bawk si lo chu lekha chu Ted Lawson a chuan a lo chhar fu hlo mai Mandy Fox chu tunge ani chung chhuak ngal turin a secretary chu a hrilh zui chumi ni chuan secretary thar chu an CEO Mr Lawson a lo chhai kwal vel awang chuan ban ani le ta a mi paler lo ngeng le invong tak ani awangin chutiang hmeichhia chu angai thei bo lo sarai ne na anin pet lai chuan nang kha heta lo kalte a lo ti thut mai lo thon na ka lai chuan Sara chuan a in thangam lova Mr Lawson chuan a lo kwai dak top Sara zoi mo khoya zir chuak ngei ni Centrum University nang hi ka secretary ai omang mo Mr Lawson thlahni chia la thokasin he secretary Lindai chuan a lo tivat Lawson a chuan ngoi rengin a kalsan Ivan nei khop mai Linda in a ti chuan enga tinge ke kher tiin a lo lom ve ho lo a chan chu I hmel chhiat wanga niang ani chuan midang hi thlangzawk mai ula ke chu secretary ni tur chuan ka tlak lawang I chiang mo chengsi nga thlakhata I hlo dawn ania chuta meu chuan Sara chu hlim ta hle a thian thaber Mandy chu hrilh tumin a khawl ngal Masiani chu Ted Lawson a khan a lo zong hu ve chi a nizana rich hotel ai kalem ti a so chuan a chhang mai lo zamsu I resume ka ruma ka hmuwa ka lo zong ngal che ani hi lungai lo la mo phurna lak ka du ani engei sui omzia ka pu million nga che khingei du Pineview wa ka partner anga ni thum hun ka peng che ni thum chhungin he number a hian mi lo hril dawn nia Mr Lawson te chuan an ho san ta a Sara I a lo lut ve thung rang deuhin Mandy chuan card chu thuru ka tuma a thlo pal a rap bet ta ringota a thil ton te thut chu makati ema ham hai zo ve kani ber ente Mandy ka kai sang sin kan har sa to mi alovang I thenanen ka treat nga lang cheu ka lang ti in Sara chu a lo rilu chu la Sara kain son chua ngai Mandy chuan a lo ti dai enga tinge I chamo hei hi tu card nge kan boss ta ni kha na ka hmu a chengnuai kha thlakata ka hlo dawn ani chuan omna tur a thlawni min pe dawn boka ehe avatam ve scam te hi lo ni mai lo mo ka zir hniam awangin min hmu hniam ho su Mandy chutiang lam ani lo ka film khur pui wang che ni chu tunge hming chui ma sapotila angai lo Sara ka chui vek to lom company rin tlak takan ni e tak tak mo o min ngai tua su taka in CEO hi I mu thinem a hma chuan mukha thei lutuk ma se a secretary ta min la thuta ani mo o chu lom ka hril che magivati ve kalom pui lutuk cha nia ka van nei lutuk ka du ve levin a hrian yang ma se a hmel tha in a house a box sia I du ru ve deuh lo mo inga nge mo ka du ngo tang le nia thiannu film khuro o a ler an ti te mai ania adikang tungai su kanin anglo lutuk chumi zan chuan Mandy chuan te ta chu khol ngalin Pineview a chu a thlan zawk thua va hril Sara min ho su o hetiang nun nuam tak neya mi hausa nei na chance hi tu hmeichhia ma in an chan phal lawang ti in a in chu a chhuah san ta a an thenom nu chuan lo hmu in ama lo hrai tu chu a bialpa secretary ani thu te lo hril a hnuwa pi chuan sarai hne na
Ichianu kha abial patin karnal dewin an lo shruaya ega tinge isui ve dai lo an hausak pian lutuk ti in a lo shil sara chuan makati kher mai a chan thabir chuan bial pa a hriat lovin a lo nei ring ti na em ni ang pain viwa chuan chiahlo tam takin mendi chu lo lomin chibai an lo buka vanram ang maya nuam ni in a hria second floor a na tur a room tu ber a thlang thei don ani third floor erawh chu tetlo sawna private room ani awangin a phalna lo chuan a du a kal an rem ti lo thu secretary chuan a hrilh zingdar sawma office tran tur kha dar kwa le minute som nga a thlen pawhin lindai chuan sarai chu lo hau ngal secretary te chu minute som thuma hma a thlen vek tur tiin a hrilh HR department a warning letter valala secretary na hi a ha thlak ti hrebokang che heng file te hi chhawngkwana a meeting room a dar sawma in han dar fel vek ro minute ni che hun nei to ati rualin sarai chu man mo deuh chuan a tlan ngal engma hrilh lo ka ni si lova alung oi bik vak lo lok milong hak lok te u ti in lift lam chu apana alo in khar man si sualu tuk mai reilo te te chu min nga ve mai turania ti in kong khar chu apeta alo in hong le an boss alo ni reng mai ilo lu donem alo ti puka sarai chu nui vur lai rudeu chung chuan a lut ngal enga tinge min en renga ka chilo viawem ni nga tinge secretary ta na ka thlan che sha em kamel chal wangin sha chu lom ome engang mi nge ka khwat ti shat nge ka be sei o ti pal Mr. Lawson engmai la ka hian feelings ka nei lawanya baka mi pa ang po in ken lo che ati taringota te ta chuan lo pan nain alo mel rum run mai a hlau lu tuk tlan chua atum na lama sarai chuan a su thulo chau le ngal boss aya chua masak tum reng kha adik to lo shim Mr. Lawson chuan engtin ma alo ti lo hlawa secretary chuan dinner le mendi chungchang te alo hrilh pawh chu alo ngai thlem lova ka pa lo viawim ni ti in alo zawt dai mo boss tunge chu tiang chuan ti che ka hria twa chuan ila pa ber Mr. Lawson chuan video su zana chuan zandria ei du ni la ti in a thianu mendi chu sara chuan a teksa ma se linda in Mr. Lawson a wonder hotel a ilam don nia ti in alo tir le to ka thianu te nen ti tur kan ne sin ati chuan I thianu nge poimo I boss jayan boss bialnu a in swan lu puya wang chawa shwai pha mai zo kini kha alo ti le mia bialnu nemo o ani nei chep to ang vakal thwai ro ten lutuk bialnu nei reng chungin mei chedang amut pui velania hi thana chuan alo khola enge ti alo zot mi hausa ngai na shelo ko shwai do na taxi ko ve mai turania a kapu chu fel lutuk na thiam bok sia ati zom zaya a chan po Mr. Lawson a alo kalme ti a mu wang ani mai ni ini hi kalo ringai mi alovasin ti in Mr. Lawson a chuan alo la fiam zui a thil soi kha alo she phavek chu ni in a chan te chuan hei chu I secretary masa ti ang khan awa chelo talo ve irem ti chuan zan in chu min lo hola ti in an lo chai vel hora Mr. Lawson a thinrim thut chuan lo rek betin project kha cancel le ngalani ati zui ta mak mai engwangin mo thluak I nei lo lutuk awang khan chaw takro sarai po chuan khoi ve chu alo tum Mr. Lawson chuan alo dang ve le chhawng hokonga chuan Lawson a chu alwak ta chiam maya I khal thiam lo lutuk aniang ati chuan oi omlo I rui wang ani kha ti in sara chuan a hmui te chu alo shuk sak enga nge ke ang mai wanga in project poimo te cancel da ya tia zo chuan kana thokinia tu man an chhainom na che hi karim ti lo ani lo te chuan engtin nge mi in min ngayang ati zom dai sara chuan a boi pui zui du lo ngal inan vatlen chuan mendi chu alo in chei sen hlar maya ma se sarai le lo sunate lawin kwa lu tha mu chuan abi rungal sara hotum chu lo son chuan lo phal lovin atar mit te chu phel saka
alo fop zui ta mia mai ten om lutuk I du reng sia tiin Mandy chu alo in hung ro na sa bial nui ni reng kha kalte tiin Sara chuan Lawson a hmuya chuan a se saka rang deuh chuan a tlan chhuak ngal Mandy chuan Lawson a chu lo baipui chhun zawm ve vatin a kawr te chu lo phelh saka tuma irim chu fa dang ta ve nia lili sa pun ka hmanga ka ngai na lo ti an shil lo chem ni kalro ka ko lo che chuan lo kal to su zakle ril runa deuh chuan Mandy chuan ruma chuan a leta ama thil ti dik lo ma ni se engki ma chuan sarai chu a hua in amo pu veka ama a thian thaber kha a hmel ma alo ni ta sarai chu vateksin a sa bon man chin avazot top atu ka chuan Lawson office kal tur chu khoizu in tur alo pe a alo in sak ve mai Mr Lawson min no chuak su o thu lo chuan kalo chho to lowang ibula umreng hi kaduani alo ti seu seu mai ka no chuak don che tunge ti ani chuan naktu khi Valentine's Day ania lo ho mala zanja kalo siam sak don che nia angai lowang Lawson chuan a kalsan office lama a tho puite chuan Sara chu videya chuan an bula zanja avia mai tur chuan an soma ti tur anei thu in a chang bial pai ni ni mo a chelovem tia an fiam lai chuan Lawson ate an lo thleng phei rang deuh chuan an kalson ngal secretary la chuan ibial nu tan engei pek don ti in a lo zot ve chena a chang lo sarai bakery chat chu hmu in office a local te ati muka a hmui a se saka wang khan en kol na tur adil do ne muti in zaklo lutuk ka khin ngal lo a tiril ru ngal ma se chu tiang lama lo ni lo proposal kha naktuk ral ma in lo thelu tangche ti in a lo shil tamai eng a oi om lo e atam em kha min hia su bani du em ni ai du lo kalo siam don nia nakina V-Day gift le turin min kalpuyang che ti in Lawson a chuan thomhnona tak tak an zorna dora chuan a hruaya a bial nu tan a lei sak do ni mo ti phei khok chu lein beknal deuh mai chu a lei tel boka a pahnih phei chuan nuai khat sing ruk le sanga man lai ani Sara chuan to te hle kha hei hi ka peang che ti in bek zuak chu lo la pe zui ni lo ka phu lo Mr Lawson ato e mai kala thei lowang ti in a lo nar min til sa to lo nan I mamo lom ati ta ka chuan a in chei dan chu thing ati deuh ani ringin zak tak chuan a lak saka ka hloa kat mia su o ala ti zui kong laka chuan I thana hmu in Mr Lawson ding mai te ka thiampa ka hmu a heta hian ka chuk mai ange ati ta chu la Lawson a chu ading bului proposal kha ati zui zata ole ka shalom lungai su ti in a chuak I thana chu va kwa ngal bor bor mai meeting kania kalo muluk don che ni hi hei everyday gift tur o ti in thil pe kalo pe Mandy chungchang te chu azot bok na hmu a khola zanja e hawang u ti in a lo chang Lindai khan Lawson a hnen atangin phei khok a lo dong ve meka an boss nu pui tur nia a hriat awang chuan Lindai chuan a tlon hle Mandy po chuan hlim hle bok I thana te nen chuan in bia in thole ni zana zanja e ho chu an rem ti tlang ta a Sarai chuan an boss sanjin a chang le a fela a chang le a swala ti in I thana bula chuan a soi le char chara Mandy chu nal taka in chein a lo thleng phei in boss ngei chi deuh hmeichhia ang chu ni ka ring a chelo e mai ti in I thana chuan a lo fiama a phei khok bun chu an boss in a bial nu ta na a lei sakang chia chia kha ni an han in chiang le an thian nu Mandy kha a lo ni reng mai a lo nal to lu tuka an hai chiang hle secretary ve tho kania boss po fel lu tuk heng thomhno te hi min lei sak vek ani hi ba ka nang ang lo takin hun thol min petama ni le ngai tho po in nang chuan peanut chei hlo nia a lo ti deuh khera Mandy thil zep ni chiang mai Sara in a lo ti ve thung enga tingot mo min thi kem ni
nang aya ka hlu that awang hian Mandy chutiangin sarai na soilo kha lawin rol ve su I than I chan bik zia mai inin kom sang thianang poin min en ve to lo nang ma lom bial pai nei poin engma min shil lova engtin nge shat chenom nu in min shil o nang anglo takin ka ne ni kha le khai thia min ifinga ngai zong ne ya chung ko din hi na chata kani ti sha ang chu ma se Mandy film khuranga ania engang mi nge min pya sha tir vela min thik wang ani kha bial pa hausa deuh ka nei bik sia oi omlo e mala chang tu in chan kan ni a chutiang zong in ka ngai tua ngai lo o ani chuan a to ka ni chu kanin ang to lo lutuk chan ni po hi ka du to lo tuna chang chuan min lo ti bai to lo ula a cha ni mai Mandy chuan a kal san nal nal harukin sarai te chuan an zui ve ngal an number te chu lo blockin an friend group te po chu left ngal vek boka pain view lam chu an va thleng phei ve ta chulai tak chuan an kar chu run thi ta tut mai kar dang lo tlanin a sut lo nan ti in I thana chuan sara chu lo kwa sona lo sona te kar lo ni tunang huna sarai chu hi tai nge mo ti le secretary chuan atinung nunga tunge product launch press conference proposal ka boy pui lo sona na lo ti chuan sarai ti na chang wat siam thale ngal turin shilro lo sona hian I thana ne na anom dun hi angai thei vak lo ti a hriat an bosin proposal siam thale tura atia wang chuan sara chuan a pe lo hle a I thana po in zanlaya chutianga alo ti boy fo mai chu tha alo ti bik lo ma se sara chuan an thu chu a zom lo ngam bik si lova lo sona te lo ho chu eitur nen Mandy chuan alo huaka thil pek a pek awang khan lom thu te soin ka pek tur che chu ruma ka da a alo ti kwal vel I lom chuan a that chu sara chu lo thleng don tu em juk en te ti in secretary chu atir nga la chu vele Mandy chuan a room lam apan ta thuai sarai te lo chho nen chuan anin mu man chepa a hnung chhon tla ta wangin a mel an mu lo hlau sara chuan proposal chu en ngal mulmula engei din ve reng ti in lo son chuan secretary chu zot rang deuh chuan a chuak ngal te taw le thenrim chungin proposal te chu siam tha a min wangei om ve Mr. Lawson ana ti chuan ngei a ngei lo ve extra money min pek don chuan ka pe ngai lo tlat mai hetiang boss man lai lutuk mi chhor vak vak ching hi an lo la ve ni hi I chong kha ka hri pha vek ania chutia anin biak lai chuan chia hlo lo kalin pilo soni apumana a ilo ngai ven the angem ti in Mr. Lawson a chu lo zot a kal don chuan Lawson a chuan nai dewa chuan kunin sarai do kana kher chuan a thil in lai no chu da chora enga tingi a thinrim lunga to muni ti in sarai chu a phun hluk an chung ko doctor chuan Mandy chu pumna satlia ani thu le damdoi ai huna a thatle mai a be sei thu a soi awang chuan Lawson a po chuan kalsan le mai chu atuma Mandy chuan lo avin Mr. Lawson ke chu nu le pa nei lo ka ni a kano pan lai changin kadam lo pu in ke ma in ka twar top zela sin khongai takin zan in chu kabula omro ti in alo in soi khongai thla kwal vel lo kwa deuh tlat to Nidanga chuan EA in film khur to la chol hadam ro enkol che hi kabat ni ma se abak thlen thui tum su ani lo chuan I chhuakang million nga ero ka pe ang che ti in Mr. Lawson chuan a hnar fitla thak mai sarai proposal siampo chuan an pu lung chu adum ta zana Rose Corporation te nen zanria nei ho na tura po sara chuan kalpui si adwa wangin lindai chuan a thik deuh tlat pu ina ko che por de win alo ti shoka sarai chuan alo hu phur hle ani na chu sarai chuan alwa lan vat mayang ti chu hlau hle ti Mandy chuan lo hrithiam karin lindai chu kom sanga nilo lo chuan sarai chu soi che zui chandun puya chuan som zain chulai hmuna tanga pai chwa dan tur chu an ngai to dun ta a zanria nei na chuan zuman to deuh chi chuan lo chopa
Sarai chuan a in lo phal lo, a rui ta hle. Mr. Lawson chuan hruai haw tuma. A lo fiam kual vel awangin, tum lo deuh chuan hotel an riak dun ta ringawta, mahse an mu dun lo. Zingah chuan Sarai chu a inchirin a zak ta hle. Mahse Mr. Lawson chuan, tun tum chu a hai tawt lat si lova. A tira bulchan masatu ala ni zui. Chuta a rui lutuk khan a luak khum shep le nga la. Ikur chu ka le sak le mayang che, a ti ringawta, mahse nuai chuang man alo ni si. Kasuk sak zok mayang che, a ti le chuan, ngai lo mai, ti fel la, na a kan kalangai. Mr. Lawson chuan a lo ti hlau. Chutia kara office an kal dun vel chu lo muto kan lo om le a. Lindai chuan lo sheru karin, Mandy chu awa bepup nga la. Zan lama an riak dun ni a rin thu te awa shil. Product thar launch na turatan chuan Sarai po ain buat sa ina sa hle a. Kum khat chung an buai puya ni awangin. Chu press conference chu an company tan chuan a poi mo hle ni. Chu hun tak chu Lindai chuan ram changa la in. Sarai ti mual pho chu tumta a. Hun chan don tua chuan Lindai chu Sarai in ei tur a pek ai awangin. Ei allergy a chuak ti. Siya chua anita a. Chuta chuan Sarai chu amo pu zai bok. Kashilo reng peanut allergy ani ti hi kalashe ngai lo ani. Alo tel ti po kashemi alo, kati palutuk ti in. Sarai chuan, anga ina shelo tak chuan ngai dam adil ta chung ringota. Lindai chu show honga product te soifya tu turber ani boksi. Mr. Lawson chuan, damdoi ina shrai bula, ayo turwat nga lang che u. Alo tivata, Lindai chuan, Sarai in ti may ro se. Press conference proposal po ama siamani a, arin tlakang, alo ti deu tlat. Sara chu azam hle a, mahse Mr. Lawson na chuan, karing tok che ania, alo ti ta ka chuan, a thom no hak tur ngai tua sak tur chuan, an phe buai ta hloma. An thu soi tur omna file chu Lindai chuan alo pe a, ani ero rei lo te a chale vek to, alo ti derlek chu lo ni in. Sara chu nal taka in chay chuan alo lang ta pheu mai. Tarmit lipa makeup le thom hlo nal tak ne na a han in chay meu chuan alo nal kher mai. An hai lo chaw zo kani. An nung lama chuan Mandy chuan a rukin. Alo enve kura. Lindai nien chuan an in text pa ring bok. Mahse Sarai chuan a file chua han keva. Siar to reng alo omlo. A ruak vek. Mr. Lawson la chuan. Alo nui deu sai ring bok si a. A han in ngai tua fima, ama proposal siam tho ani bok nen. Hen ton lo po chuan, vai pa chiara pek som dai zan tur chu, a thuakin alo khol khom man lova. Be sei phak bak chuan a che chata si. Mandy lung oi lo po chu a chuak tau dai. Lindai chuan a zui ngal. Mr. Lawson ero, Sarai chau chuan, a ngai tua na la pengin, a chuan thu te chu a han shil luama. Mr. Ross la chuan, Sarai number te chu alo deal ve che na. Ross Corporation in press conference kan nei ve thuai do na. Min pui ve ro o. Engsat ngei lo. Alet ka peang che alo ti ham. Mr. Lawson chuan alo mel no lo hle. Chiang nuai khat a hluang alo ti thuai a. Nuai ni ema rai tur chuan a zuam le si lo. Kalau in khol potang ati taringota. Iti tak takem ni boss. Kati thei lo tur ka soi nga em ni. Oi, kavan lom tak, nuai khat ka lo chuan, nakuma in ka le thei to do na ni chu. Sarai hlim lutuk chu Mr. Lawson chuan munom ti deu hian a thlir vunga. Lelama Mandy le Linda te ro chuan malak dan tur dang an lo ngai tua ve mek thung. Tun haya rich hotel ai kalim, ti in Mr. Lawson chuan alo zo thuta. Engtin nge chu tianga te ka kalpa kang ni, ti in Sara chuan alo zot let sai. A hlau thong man hle. Mahse chu hotela chuan a chet chat na chu an lom zui ta hlova. A she chua ka nga a ba nang ti kha alo hlau man hle to ani. Mr. Lawson chuan Sara chu abula chutur chuan ati deu kera. Kum to bonus a pek bel tur thu a soibok. Purlo de win Lindai po chuan a tel pui ve shama. Nui po a nui lui pe lo. Chiar tur po kha engma alo om mi alo ti te an soi chuak zeu na chuan an soi thui lo ta hlo maya alom ru hle.
eitur an ei lai chuan sarai chu a luak a rawn chhuak deuh tlat mai a thian te chuan i rai ni chiang mai bialpa pawh i niin ka hria tiin an lo fiam zui leh nghal a teuh lo lutuk ka pum a tha vak lova chu wang aniang a lo ti zung zung a ruk tak chuan a period loh na a rei deuh tua wangin a hlau thawng ve thova a vain en tir nghal a hlau thawn ang ngeiin naw a lo pai tak tak niin a lang ni somli pahnia upa ani tawh thu doctor chuan a lo hrila indim tura lo hrilin damdawi eitur te a lo chawh nghal borak dang awm thutin Mr. Lawson chuan Lindai chu a ko hranga kumsawm chuang chulai hmunah chuan a lo thawk tawh ani awm e press conference a thil thleng te kha ka hriat lo i ringem ni khatiang thil kha a thlen le vai chuan a pawi tawh viau ang tiin a lo vo pa Mr. Ross a lo kalin sarai chu hospital a kal thu an in text atanga a hriat chungchang te chu a lo soya an in text na chu Mr. Lawson chuan lo en sakin ngawi reng chuan a chhuak zui sarai chuan pasal a nei lo ti a hriat chuan doctor chuan naw chu ti tlak a du le du lo a zawta paipui tlin nge a duh thu in a chhang a ngai tuan erawh chu a kal thui ve hle Mr. Lawson a nen chuan in tawkin an in phur haw a ka pum a nuam lova ka in en tir lawk ani tiin a hrilh tak na in a fa a pai mek thu chu hreta se engtin nge a awm ang a hlimang nge a thin rimang tite chu a ngai tua neuh neuh bial nu a ne wang chuan hrilh loh mai chu a thlang fel te zawk ani Mr. Lawson chuan i dam chian hma chu chawl ka pe ang che a ti hlo mai a lawm ru hle chutia Sarah le Mandy te chen na apartment building loin ang tatlat mai chu Mr. Lawson chuan mak a ti rut a hle khanu nen khan sarai hi in ang rewa hriat na a lo nei thin bawk nen Rich Hotel CCTV chu en chian a duh ta ni Beisei lo takin i than chuan a ei du zawng hlil chu lo siam sakin a ina chuan sarai chu lo hmuaka tunhnai hi bialpai nei tlatin ka hria tia a zawh chuan nei lo ve kan boss ani kha tiin Sarah chuan a lo chhang rang hle a luak a chhuak le tawh chuta i thana chuan zungbun lo phurin hmai atang khan ka du tawh chial sin makiti mai thei ma se chance min pe thei angem ti in a lo zawt ta thut mai i than naw ka pai a lawm Sarah in a ti chuan bialpa ka nei lo i ti sia a lo ti le nia ka nei lo ma se naute hi nei nge ka du ani chuan pasal nei lova enkol i du ti na em ni tunge chu pa chu ni reng renga awalak tlak lo ve ka lo bia ang ni lo i than a thiam lo pawh ni bik lo thil thleng palania ka rui lu tuka ma sia poi lovania tuna chuan thataka in enkol hi ka mamo zawk ani i thana pawh chuan laina tle ma se a thutluk na siam chu a pompui ve thlap thova Mandy hrilve tumem a ti chuan nakina ka hrilang kanin kar kha chu a fel ve le mai ang kanun na chan him tu ani ka tan chuan a hlu ani ti in a chhang hi thana chuan Mandy chu awa hrilh ve vata ngai tua awm deuh chuan Mandy chu lo awm kual velin a thikin a thin rim hle thung Lindai chu va khawl ngalin sarai chungchang chu va zawta ani chuan sumdawna thila khawpawna an client te hmutura ama chawa kal atum thu a lo hrilh a car plate number te chu a dil zui Sarah chuan barka kal atum thu chu Mr. Lawson a hne na chuan a hrila chu pawh a man a lo khawl wang ani ama chawa kal tir chungai ngam lovin Mr. Lawson chuan a kal pui ta ama zawk chuan car chu a khal nge nge chuta pawh chuan a luak a rawn chhuak le kawng laka chuan a luak bor bor mai chuta naupang keu deuh mai an hmu fu Sarah chuan naupang hi ingaina ve reng rengem ti in a zawt naupang ho chu investment ang devin a te khin ta dai mai an sual hlo phei chuan hlok na awm lo ti in a soi dai chu fanei lo mai te pawh chu poi i ti lo ti na ni maw Sarah in a ti chuan chu ka tum dan ani ti in a lo chhang i tum lo deuhin tu emaw nen che sual ta ula naw lo pai ta sila fa chu i nei thut thei a sin a ti le chuan a thlengai lowang sawn chu ka chung ten an pom thei lowang a lo ti le Mr. Lawson a chan na chuan Sarah chu a ti lawm lo hle a tum deuh bar tawh mai
chuta an chuan na car brake chu ala fel zui Sara chu atapur to maya kan thi thei lawang ifa ka paya sin ti ina shila ma se kong stira thing asu to wangin Mr. Lawson chu ni khoshelavin a omzui damdoi ina chuan shruain mithi an lo nor chwa chu Mr. Lawson a emoti in Sara chuan a lo cha khum vak vaka ma se ani ero achal tuam sakina bula chuan a lo ding ring to acha swal ve chiang khop mai chutiang taka Sara in angai poimo chu Lawson na chuan nuam a lo ti veng veng ma se han soi ril pui dom viau la chuan cemetery le apo sang chuan a to pui le zel box si Mendi ero thamang takin a lo thu on dera Linda in sarai dam chwa thu le Lawson a damdoi ina a om thu te a lo shil damdoi ina vakal chuan Sara khan a lo bia a Sara I tha mo hi thanan kara I accident thua soya kalau kal ngala ni hi ti ina soi zaya Ahma a ati tau sana wang te khan ngai dam te dilin Ahma po in ka chan him to chikha katan I hlu lom ati le zai zaya Sarai po chuan a lo horeng du to bik lo nau te chung chang I thanan a lo shil mani ro chu tong thei ati deu in kom chho zelin apa ina shetu em ti in Mendi chuan a zota shelo shil tum na po ka nei lo tia a chan ve le lungai su nu thloi fapom chu mi po in an nei du to lo palang che an tong theilom sia I na te pon atwar palang ti tladai mai ro ti in a thlem ta zaya min ngai twa te chu ka sia ma se pai pui thlin nge hi ka duani sompo ka in kholanga ka in kol thei me mang ti in Sara chuan a lo chang zela a ril ru a min don lo ti a sha ta ka chuan pui ngai chuan itan kom ringang ti in huam om deuh chuan a soita a abel pa chung chang Sara in a zo po in a boi theilu tuka ngedanga kala hmu ti rang che u ti in supa ken sak te chwa pe a Sarai po in Lawson a eitur pe ka hun to wang chuan alu santa ni chon ei dun molmol lain I thanane na kong kama thil tui deuh an ei thin chung chang chu Sarai chuan a soi molmola Mr. Lawson chuan a lo ngai thadu le peklo kapuar to a lo ti muka ma se I thana chu a bel pa ni lovin no cham ina tanga a seilen pui a chan chata kani thu Sara in a soile ta ka chuan alom ro hle henu hian aril ru nei in atia zo vek to ni ina in sha Sarai mutluk lan te chuan ava fo pirungota ani lo har si namsonin bathroom lama chuan a in kal khum ngal dai asa pup pup ina in sha hotel CCTV la kha alo chebok si a Sarai chu ni nge chuan a hretla tani akor alwa khuma wang khan Sara chuan kot thar a le saka aman chu tolem lo ma se Sarai le ani awang shim shim chuan Lawson chuan a lo ngai lu hle a hazui ngal Rosan biak ve phet a tum te chuan a lo ngai thei vak lova phone te chu a thar le sak a tum thu a soi zui ngal in lama ero Mendi khan lo ti buai chhun zom ve zelin ka du lu tuk che sin ka hmu ma sak bra tang che khan ma se min hnar zel si ti in a lo tra khum vela ma se Mr. Lawson chuan a lo hnar nun le tunlai chu Rosapo Lawson group lama chuan a lo lang deuh chen mai Sara in akora coffee a lo ti bua khum pal hlo maya chu rem changa la in kor thar avein leitir vel Lawson a bula in ti theinan chuan a hmang zui bok a thing e mai a lo ti sak daya min thik wang ani kha khatiang kot man tau ai po khan kanin po sia ti lan na ni awangin a hlu dai zok Rosan a lo ti chuan I chiang mo he ko thi Sarai min le sak ve tho ani hi I kor kha engzat man nge somruk pakoman keite zu za som nga manasin no pangchia e mai Rosa chu a ho ngal nal ani o local chen to lo la Lawson chuan ati zui sha ma na thokhovin ler tak anga Sarai chanchin an soite chu ngai theilovin Mr. Lawson chuan a haw shepa Sarai ultrasound result chu ado kana awa mufu office a chuan a kolut ngala soifia tur chuan a phut sir hei chu kami mal thil ani ati po in
bial pai nei si lova eng tin nge naw chu I pai ngot theya ala ti sham a chang lo I thana em ni lo ani tu nge chu tiang I shat khe rangai lo Rosa ni em teu lo mai eng tin nge fa pa po shelovin yom thei zawk mi in eng tin nge an nga yang che in phal rai mai tur ani ngai lo wasin Lawson an lo ti ta ka chuan a beng chor hei hi chu I thu nei na pia lam ani to kami mal thil ani hi nang po in bial nu nei reng chungin mei chedang I chhai kwal vel thin ani lom ni ka bang nga le I du thu sam ang hmeichhia chu muang che ti in Sara chuan a an khum ve ta phiar mai an thu soi chu na thok dang te po chuan an lo hre kheu mai le rang takin Lindai chuan Mandy chu wa khol nga la Sarai ban thu chu wa shil ma se Lawson an arai ti a hria ti a lo hria chuan Mandy chu a lawm a fam kim thei tlat lo kumsom hi le panga chhungin ama chia kha kalamut puya in phal rai te min ti chu le ti in Sarai chu a thin rim tul ma se anau pa ya wang chuan a han in beng dai le ri a na dang zon dai mai chu a ril ru Mandy po chu ai na chuan a lo thleng phei rang khop mai engma shelo om ang tak chuan lo lutin atana chatur vitamin man to tak te a lo le sak trewa Sarai po chuan na a chan thu le thil thleng vel te chu a lo hril naute hi ka chawm thei lawang ti ka hlaw ani ati chuan lungai su I thana nen kan awmalom ka vitamin te hi ei phut mai te naute tana thalawania lemtum sham ro ti in a lo hnema ma se adam doi ei tir chu nauti tlak na a lo ni mood off lai in Rose chuan Lawson chu ti limtumin a lo fiam ve seka lungai su sangha te chu luipuya chuan tam tak an awmalom I du lo chuan min pe dai ro mi kan hmangai ani te chuan an nun hlui te chu kan shareng tur ani hlei nem avati vela a pasawn ni chu I du ti na em ni a lo ti chuan enge poi nang po enga ti ngei lo thin rim ve ngota company rules a po hmeichhia rai thiang lo ti engma om lo kha Rosa na lo ti le chuan ngoi mak mai ro ti na lo chang mu ka akal son hlanin Rose chuan Sarai chu Lawson a phone hmang chuan va textin address a thona chuan local ngal turin ava ko sak chuti lain I thana chuan a fapai na pa chu Lawson a ani ti a lo hre che a mak ati kher mai a lo ko le ta ka chuan I fapai na pa nia hetianga in huat kher hi a thalo ka va shwa yang che ti in anin khal chuak ngal ma se Sara chu apum a lo na chanta chuta secretary chuan Mandy chu lo be ve thugin Lawson chu lo ngai ven tur chuan a lo hril ve thung Sarai lu atum chia Mandy a lo thleng ve bawk anin hmu fu ta nangma hi mu Mr. Lawson a bial nu chu Sarai chuan a lo ti phok hle Sara ka hril fia ve kang che soi lo chuan keiman ka zo tang Sara ka ti palani thup ka tum lo ama khan min du thu le Pineview a in chuan lut turin min ron som si a min reizat ka hlawa wangin ka hril ngam lo che ani thian kan ni kha min ho su aw Mandy chuan a lo ti zot mai tuna chuan keipo in hril tur ka nei ve tho min kal san phot te ni lo Sara engkim nang chuan I neya no pan lai tang to in ka tluk ngai lo che tuna ka hmangai ka tong ve a min chu sak lo sham ro inu na chan him tu ka ni kha ti in Mandy chuan tap chuin a lo ngen chuta meu chuan Sara po chuan kal kian san mai chu a thlang ta zawka ma se a kal thui ma chuan a pum na lutuk chu a thu top thisen a lo chuak ngoi bawk Lawson chuan lo hmu in damdawi ina chuan a hruai vata ka hmangai che nia Sara I fa chu tu fa pu ni se in pahnih hian ka in ko lang cheu I ti thei lo ania ti in a hril phei mol I than le Mandy te chuan an hnunga chuan an lo zui ve bawka chuta doctor chu lo chhuakin naw a pai reng lo a period ani kha a lo ti ta thut mai a in entir lai khan nu pakhatin a ultrasound result a lo da chu a ta zo ke muti in doctor kha a lo hmu lo ni ma se adam doi e ya chuan naw ti tlak na a om thu chu doctor chuan a soi le a Mandy khan vitamin ani ti in a pe si a Sarai chuan a chet dan chu a oi thei lo zawk
I thana pawh chuan Lawson nu chu lo hnek ve le in Mandy kha i bial nu ma lo ni a chuan Sarai hi lo chhai kual vel bawk a maw tiin a lo an khum an in tin ta wai wai mai mahse Sara chuan lo khat fatin Mandy in a thi ka wang ani a rin thu chu a soya I thana chuan Ritz Hotel chungchang te chu a soi chuak ta veka nangmai I lo ni tak tak ani maw Mandy kha ka du reng reng lo a resume a wang khan ama imuti in mo phurna la ka tuma ka hruai haw mai mai ani voi khat ma ka khoi lo ania ti in Lawson a pawh chu a in soi fiat ta a tira tangin engkim chu Mandy rua hman na vek a lo ni ti chu an hre thiam ta a nun na chan him tu pawh kha I thana zawk a lo ni a mahse ruak veka a awm lai ani awangin a za hlau si a Mandy zawk chu chan him tu anga in soi mai turin a ngen a lo ni tichuan an vai chuan tangtlangin malak dan tur te chu an rel ho ta a Mandy chu ngawi ringa in thiar chhuah a lo tum ve mek Lawson chuan engwangin nge Sarai nen khan in hria tih min hrilh miah lova ani na tak ka hre chhuak tawh a hmeichhe ler tak a lo ni nang chu i dang lam ani chu wangin bul ṭan ṭha le ang tiin a lo sawm ta zeih mai Mandy pawh chu a lo phur hle naktu kha company a lo kal la I hna tur ka lo pe dawn che nia tiin a hrilh le chumi tukah chuan president nupui a lo kal dawn tiin na thawk te chuan huan chiak hle a Mandy pawh chu a lo in bun dum nalh le khawp mai Linda in coffee pek a lo tum pawh in Sarah in min perawt se a lo ti deuh kher a in la engemaw kual vel thiam khawp mai tuilum ka duh zawk a ti kual leh vel bawk a engmah soisel lovin Sarai chuan tuilum chu a lo pe avasa ve ti pa in Sarai chu a lo theh khum thawt a ehe Mandy i van no tawh ve a Sarai chuan a lo ti ve ngat bawk tikhan tawng khum reng reng su tumi ani hria em Linda in a tih chuan nang ai pawh in ka hriat hna rei tawh zawk ang tiin a chhang Sara tet nen kan in nei dawn hetah hna min pe dawn bawk ani maw Mandy I duh thu sam I nei tur chu ka lawmpui a che nia a hma kha chuan a duh thin che a mahse tunah chuan min ti buai thei tawh ngai lovang Sarai chu a nui ta vak vak a engei nuia eng ni la ve ke chu hna ka duh wang mai mai a helai hmun a thawk hi ka nia in ti buai lawang ani chuan thatak khan I hna chu thawk tawp mai rawh Lawson chuan Sarai hna thawk lai chu a office ah chuan ko lutin a lo kuah deuh chawt a engkim chu rua hman na anga a kal awang chuan an hlim dun hle hna thawk ho lah chuan enge an tih hriat tumin an lo bih thla thup le ngala an rin hlelh tur ang chuan an han awm kual vel phawt a message hmang chuan an in be chhun zawm zel thil lei sak che ka duh a restaurant ah min lo nghak rawh tiin Lawson chuan chemawi tak mai a lei sak a chulai tak chu Mandy te khan lo hmu in ama ta tur a lei sak emaw tiin a lo phur hle kan in hriat na a rei tawh viau na in mumal takin ka duh thu che kala sawi lova he thi hi ka duh zia che lan tirna ta min pom sakla ka bial nu ni I duangem tiin Lawson chuan a zawta te reng mai tiin Sarai chuan phur takin a lo chhang thi te chu in orh tirin hlim takin an in nguah zeuh a a thi ang chiah chu a lem pakhat a lo leitel ve a Mandy pek atan a ti ani chu thi hmang chuan phubal lak ngei tumin secretary chu Mandy hnenah chuan an pek tir ta a in ti thei deuha office ah Mandy in a lo orh lai in Sarai pawh in ama ta ang chiah a lo orh ve ti a hriat chuan a lawm lo hle a lem mai mai I lo orh ve ni maw tiin a pawh thlak sak mak a a la pawt sawm vek zui Sara chuan a lo ui hle CEO nupui tur nen chuan lo in khai khin kual ve duh tawh su tluk pawh I tluk ngai chuang lovang Linda in a lo ti deuh kher bawk mahse Mr. Lawson chuan Linda chu office ah chuan kovin a ban zui ngala ka nupui I lo hmuh sit wang ani kha a ti zui ngat bawk thinrim deuhin Linda chu a chhuak a Mandy chu a va chhuah chhal ta chutia an in hau lai vel chu Sarai khan video in a lo la vek a a hma a an thil tih sual tawh zawng zawng te kha an sawi chhuak vek bawk si
min ban ani chuan khang zawng zawng kha ka sawi chhuak vekang tiin Linda chuan a vo let ta a. Ban lo sham turin Mr. Lawson na chu Mandy chuan a lo ngen sak ta ngei mai. Atana thian tha tak ani thu te a sawi bawk. Mr. Lawson pawh chuan a thu sawi te chu ngai pawimawh awm tak chuan a ban le lo tur thu chu a hrila. Annual meeting kan nei tep tawh a, chutah chuan ka nupui nih thu hi kan puangzar dawn nia tiin a hril bawk. Sarai nen chuan in hmuhin rua hmanna felfai tak chu an siam dawn ta a. Phur deuhin Mandy le Linda te chuan annual meeting lam chu an pana. Mahse an ni ain Sarai in cheina nal tak mai chuan reporter le na thok dang mit te chu ala zuak dai mai. Enga tinge khatiang kor te kha ilo hak ve ngota. Vuin te chu Mandy pual turania lansar itumem ni tiin Linda chuan alo khaklak. Ni isoi lansar hi ka tumber ani tia Sarai in alo chan ta ka chuan Mandy thinrim chuan ben alo tum ngota. Sarai in an en chap chiania ti pa in a kut chu alo man ding chat. Mr. Lawson po alo thleng phei ve ta a stage lam panin vuina hian in tan thu thar puan chwa tur ka ne ni kabial nu hmel sha tir chi u ka duwa atingal ke aya tha ilo in ngai thina ni mai thei ma se to pa chuan tunge mi hausa chu nei don kan shemayang chu tiin Mandy chu lo in soi thei hle a I chiang chi amo Sarai in alo ti ve thung kabial nu chu Sarai hiani tiin a kut chu Mr. Lawson chuan alo lak sak ta dai mai si enge thilom zia tiin Mandy le Linda te chu an phok dun hle Lawson chuan chhuwa chhal zui nang chu tual tha tum mi hlawom takini tiin Linda ne na anim biak na video te chu screen a chuan an play zui ta hmia maya Mandy chu in soi thiam tum hle ma se engkim chu alang chiang vek to si a I chan thaber ka ni thin kha min man tir su tiin Sara chu awangen taringota ani chuan lo beng thlutopin ini na hi ka shrevek to kanuna chan him tu po khai ni lo alo ti mia to si kha le chen an lo seilen hona khan Mandy hian Sara hi alo thik thin hle lo ni a le kha thiamin a taima a hmel thabok si ma se ani na taka chuan chu tu thiam lo ma ni lovin ama Mandy thiam lo ve kani ani chu thachia in le kha azir thape lo hle a na la a thok pe hek lo ariru ala che em zui Mandy ka 3 million ni man chuang iti chat kha I choyanga yang keipo in I $3 zani man hi ka choi ve bokang tiin a chior lai chu a po chhat sak ve ta a alem chu alem ania engang po in ataka chantir tumma la ani thei ngai chuang lowang tiin Sara chuan atong khum ve hlak bok police te chuan Mandy chuan lo hruai chuak ta a soitur engma hre to lo a chap chuak top ti chuan Sarai le Mr. Lawson a te ro in khata cheng dunin lim takin an hun an hmang dun ta a ole khati zong kha tuntum drama chu lo ni le ta a drama thar munom tak nen kan lo let le watang